Hei lam rawn hawi ru le. Well, a zawng zawng rawn teh. Rawn hawi lawk teh. Gari me. Go go go! Tang rawh tang rawh! Oh go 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 go! Hei kan haw mek a nih hi. Chuang thin hle mai. Then chuan khu khu lai khu an lo chhek bawk a a then la cho bawk a hei an ha khawpang hei hi an bun hnihna a train rawn chhek chhuak chho chiai ti hian. Eee sawhthing chaw hi sawhthing chhek hi hei umm tih mai mai a ni lo an hah dawn em a si ka lo be lawk che quintal engzah nge i i chin quintal thum engzah nei thar ang quintal sawmpa Nih vel nia. Eh tui te in duh em? En duh lo mai. Duh lo vei maw? Eh hei pu chhuan pawh i hah tawh em? Eh hah lem lo e. Vawi zat i kalna tur nge? Vawi ngana. Eh eh hei phur hnem ropui si ar chaw bek ah leh nghal. Khi khi lai mi khi. Vawi chu pahnih ni dawn tihna lo. Pathum. Aw. Va lunglen thlak ve! Lalpi fak! Eee! Kan mittui a tla mai ang a! Hei vawiinah day two an inhnih nan sawhthing kan cho leh a mahse vawiin chu ei thlam lamah ei rel kan zuk ti ve dawn a ni. Hei kan zuk kal a thiante nen thlamah chaw kan zuk ei dawn a nih hi khu khu lai khu a lunglen thlak hle mai a heng lai zawng zawng te hei lung a ti leng thin vaihlo te pawh hei an ro ta vek a nih hi engkim mai hi saw saw lai saw pu chuan emaw te sawhthing chaw hma bak pawh a la tam hle mai a ni pawh. Chaw tur an la nga anih saw eee hei hluni behlawi hmun pawh kan lo nasa thin teh lul nen a ro zo ta vek a nih hi u tlai kan zuk chhuk ang e aw hei helai hian kan lut ang. Pi Thangpui te pawh i ngaihawm hle mai a hei a. Eee Khumpuia te khu ka lawm ka lawm hlui lungin va han ti leng em ve aw hei sanghnih 24 ka lawm ho khan nia. Hei an chau a an mu nih hi. A va lunglen thlak ve chu i hla play nen chuan. Lunglen thlak dawn lo ami? Van ram ngaih a hla nih hi. Engzah vel ngei chawh tawh ang? Ka cho tam lo. Nangmah mai na mi riah. Ni mai hi a. Chu tun karah i zo cho zo hman dawn lo ni maw? Hman lo vang. Hei helai hi a bulei khumpuia lo awm bawk a ni pawh hi. Kan lawm hlui tho kha a nia hei. A lunglen thlak hle mai. Sawhthing chu ni mi ria ve tho Khumpuii. Ni e. Cho tam tawh em? Tam lo chaw tam tur awm lo kan zo tep. Eh a nih leh engzat vel hi nei ve thei ang? Tam lo, a chhe lutuk a. Eh quintal thum li vel i nei ve ang em? Nga vel nia. Eh a that chu. Chu kei 20 vel lek linga quintal nga ruk vel neih theih chu tha alawm. Eh lunglen thlak thin hle hle a ilo lama han thlen thlak hi chuan hei pi thangpuiin thingpui min lo thlit bawk a hei thing sakawr thlam a ka auh vak kha a ni pi thangpui ka tih vak kha maw hei tunah chuan thlam dangah a awm ta a lunglen thlak hle a ni. Ka lung hi an ti leng a ni hei tun kumah chuan hmun dangah an ei dawn ta keini hmar lamah a ni chu chhim lamah a kal dawn tawh hei a inthen phawk dawn a ni kum engzat nge kan neih dun kum khat kum hnih kum thum kan nei dun a ni maw kum thum lo kan nei dun a hei a kum lina chuanin. Chhim leh hmar ah ka inthen phawk tawh dawn ni a ngaihawm viau dawn mai hei lo neih pui te hian lung te hi an ti leng thin a. That em hei chhiak in inhmang a store room a inhmang a tha em hei an cho teuh tawh mai an ni pawh bag khat bag hnih bag thum bag li bag nga bag ruk bag sarih bag riat hetah bag sarih awm tawh bawk a eee i chau em. In cho duh tawk dawn tawh ami? Duh tawk dawn nang, chaw zawh vek ngai lo. Chaw zawh vek ka ngai a, a nih leh vai in pe mai dawn tihna a ni maw? Vai pe mai dawn. Umm sorkar hi muang sia tiraw? Muang em e, ngaihna awm lo. Kut hnathawk mi tan chuan aw. Kan nam liam mai ang. A ngaihna awm lo. Eee a va lunglen thlak eih enge? Aw hei tlai hi a tui hmel hle mai a kan hem hmin dawn a mi hei tui dawn hle mai ka duh ve a ni aw hrang hnih khat hi ka hawn ve dawn. Ka ei ve duh pu chhuan awm aw. Aw damdawi ah. Aw hrang hnih vel kha chu ka hawn ve dawn tunah. Sisang pawn ka duh ve hrang thung vel. Eh i lawm in rul a that a hei. Chuh luai luai mai. Ka hawn ve ang kei pawh hrang hnih damdawi ah. Hei tlai hian chaw kan ei dawn a. E a va tak tha ve hei thingpui a ni e ni lo maw thingpui ni lo maw va tak tha ve hei chu thingpui a ni. Muak te. Thingpui ni lo zawt tak tha viau. Muak te chu va chau awm ve. Chau lo maw. He ni pawisa thing a chau a. A ha viau ang. Chhek bawk a. Kan dal bur te hi rawn pai tung sia. Bak kan nei si lo ta par uer a pai tawp a ni hi. Nge ka va chhuak mai dawn aw a chen pawn tam lo tam lo. Ka pa zawng kha a sa hmasa ber a, a peih har ber a luah miah bawk lo a, lungphu pawh nei bawk lo. Ka siam vek kha pi fakin a ru lo maw aw. Ka ka siam vek alawm pi pi fakin an ru a. Rul sa kha rawn keng phei teh piai ang. Ka pawi ti teuh lo ber ai chu. A eng lo keng e hei chawhmeh kan nei teuh mai artui leh tomato kan ania. Hei bawkbawn bai thak vet vawt tak a nia dailuah dal zikhlum hang murcha murcha rawt purun sen. Dal hi a mawngah hian tam maw ni le ka va tak lo ka thing alawm a leng bawk si a tui hle mai lal chu a tui lawm e thil bai chu tui thei lutuk hei tak deuh alawm ka dal lutuk Zing hlawm hang hi ka ei chak sia satui an lo thlak sia vawk satui ei ngam si lo e. Tu an hrim hrim an tam te pawh hei zing hlawm te pawh maw satui a ti lo hian a lang tawp hian hang tawp in ti se tui ka ti daih zawk. Lo thlang vak su an chawhmeh lung ka ei. Au em mai a. Tam lutuk kha. Tam em mai a ei ro ei ro. Rul sa in buh chiang a mai lam tlai lam te chu. Kan la khek deuh a kan la hah lo deuh a. Kan la khek deuh a. Kan la khek a. A tui a ni. A chu huma tui la ta che. I chaw kha tui lutin lawm ni ka ei zo dawn miah lo. A ei bang leh te ei zawh lo tak leh tawh daih dawn nia. Kan vai chaw hi tui lo vek bawk. Kha. Kha. Ta han lo dah mai rawh a ka thleng khat vek chawhmeh ka dah a. A hei ei theih. Ui bai chu tui lutuk. Bai kha te ka ei chak ber. Tui lawm hi chu bai a thiam alawm chawhmeh bai. Sa te hi kan zawng kan zawng mai a ni. A bawkbawn baiah hian maw. Mahse Mahse thak ngam tak ni ngai. Ngam lo vang a. Lawm hi chuan a ngam em hmarcha thak. Bai hi chu thak vawk a se tui ber. Ai lo ka lang ve duh lo maw. Nai pan khan lang rawh u. Haw lamah haw lamah scooty ah thla ka la anga zai ka zai ka play aw Kan chep si. Duh kha chiak mai a. Enga? Bag an kan bur haw kan va hralh Ramesh a hnenah. A lian teh mai nen bag hi aw. Lian e hetiang hetiang vel dawn hian a inlen hleih Heleni ta aiin Halima ta ni kha kha min ta kha ka rawn ken theih nghil daih sia. Saree ngaihhralh tawh a ni maw? Halima ta. Ai buaina awm lo tikhan Heleni ta angin tikhan in hmang tawp thei. Heleni ta ka theihnghilh chu kei man ka la ka hmang mai. Ka duh zawk hrim hrim a te maw? A lian em mai sa te chu. Ha? Duang. Bag zang a pu chhun ami nei ang. Pu chhan an lei dawn ami. A chi tur ami. Bag ang zat nge a tlangpui duh a hre thei ila helin hril dawn pawn a tlangpui awm vel kal ta i hre thei em? Lian lo a tel zawk. Pu chuan awm na ang. Ai nak tu ka a in rin ni ani ka ti zawk chu. A buk thei a. Tui hle mai. Hei Lalpi fak te pawn cho teuh tawh mai tlai hi khu khu lai hun dah teuh tawh bawk a hei tiang lai pawh hi an dah nual a nih hi. An sawh thiang ro chu hei a tak lo khawp mai hei an khawngaih thlak ve a nih hi a sawng dawn ni kanga sawh thing dah chu sawng deuh zel mai a maw hei an ni hi an riak a an bung ri nih ka ring hei an awm lo tumah. Hei sap pawn hmel lo a nih hi hei sarep a awm tlat lo mai. A lunglen thlak thin hle mai dawn a ro lama han kal hi chuanin lung hi leng duh em em mai a ni. Chaw chawikham thingpui. Thlam dangah kan in dawn a saw thli a mahse kei chu ka puar em a in lovang. Zan lamah nuam deuh ang. Keipawh keimah in alawm ka nih dawn ka thlir ka thlir zo vek dawn. Zanah vawi hnih phei la. Zana phurh turin khi dahin ka chawp ang tlai ah. Zana hahdam em light a awm vek a. An i hnihna hei kan haw leh dawn tawh a nih hi kan sawhthing chaw lai hi a tih lan a rem thei lo lutuk a rem lo thei lutuk a hei kan ti lang lem lo va ka hnung lamah khuan an rawn kal a khu chhe kho khu lai khuan a rawn hei hah chho dap dap a. Khu lamah khuan khu an hah viau dawn a ni. Tunlai chu sawhthing chaw runpui lai nia a tute pawh hi sawhthing nei hi chu sawhthing chauhin kan liam a. A then an riak a a then langin kan feh a a then kan inlawm a a thenin chutiang chuanin mahni ten an cho a chutiang vel chu a ni thingtlangah tun ang lai chuanin sawhthing nei hi chu sawhthing chauhin kan liam vek a ni hahthlak thin viau a amaherawh chu kan tih ve ngei ngei ngai kan ei leh bar hmuhna Pathian hi chu khel lo a nia chutiang chu ni vangin kan tih ngai tur te pawn kan ti mai zel a ni helai dah vum tut hi nga ti nge sawhthing hi hei hi tian i dah hrih dawn tihna a mi. E hei tlai sir hi lo an vat a chu chu ka na hlau sia hei a sir zei zei hi chauh a tian tlai hian hei a dah tha a nih hi a tak tha em tak lo a. E sazu maw va hrit a maw chuan ni ngei ang an ei chuan e aw e hei cho phut nasa tawh mai awi khang lai mi kha a hahthlak viau zel a ni. Khu khu lai khu an rawn chhek chhuak a kawng chho mang kheng mang tara ah an bun khat an bun hnihna ah tlai kawngpui hi an rawn chhuak dawn a khu a rawn kal a hei hah chho dap dap mai a hahthlak viau zel a ni amaherawh chu hna kan thawk a kan nun te hi chu a hlim viau zel a nia. Umm. Tikhuan khu an ha viau zel a ni ti hian chhiat hi in dawt zut mai a hnungah te khuan pawh a rawn kal a. I channel hi chu an lo en ve peih si Zoram Liani lo min a chhum i fa chal tlang a awm.